zawng chu ban phar zel tur a ni. Zopui nang i thiam tep tawh em? Yes miss, ka thiam tep tawh e. Nang thingtlang naupang kha thiam vat vat rawh, ka bang duh tawh nia, thiam har leh lutuk mai. Kei pawh ka thiam tawh e. Zopui, kei pawh ka la thiam bik lo nia aw. Inthlahrung reng reng sawng che. Awle ka lawm e. Zopui, thiam ve vat vat la, nangmah avangin i classmate te tun thlengin kan la haw thei loh phah. Miss in thiam rual vek tur a ti bawk si a. Awle awle, English hi tam lutuk a ka tan chuan a har em a ni. A tam lovin English kan thiam thei nang, mawl leh lutuk mai. Ka tiang khan lo ti chhen lo la, lo lut thar ve chauh nih hi, bakah Zokhua atang ania hrethiam ve ta che, nghal leh lutuk. I star tihna anih chu a. Star nei rual pawh kan nih loh hi i mak thin em mai, danglam viau thin teh suh, a khawngaihthlak awm em hi. Mizorama tlang sang ber chu Phawngpui tlang a ni a, Mizorama luipui lui lian ber chu Chhimtuipui a ni. I i i i. Hui ha, thiam thei har bawk sia maw? Kan sikawlah kher kher hian engati nge maw i lo luh kher kher le? Kan sikawlah hian lo luh lo la chuan tunah te hian kan bang daih tawh awm sia. Miss, ka thiam tawh e. Awle, a lawmawm e, in bang thei e. Yes! Ka kha ni mai lawm, dawh thei lo leh lutuk mai. Kan school ah chuan thian fel tak tak te an awm rualin sual deuh deuh, chapo deuh deuh te pawh an awm a. Sawle, i star Zopui. Ngawi mai mai teh teh ngawt thin che chuanin aw. Zopui hi ka van ei lo tak, in la fel si, fel si lo, a felna ka hre bik hauh lo. An rilru put hmang te hi hriatthiam harin an in ang lo hlawm em em a, mi khawngaihna ngah tak an awm rualin min thik emaw tih mai tur hian an awm leh lawi thin si. Chutiang chu kan school ah hian mi pathum pali vel an awm niin ka hria. Zopui rawn haw har dan em em thin hi chu aw, a mak thin hi ka tia lawm, eng nge maw a tih kawi thin ni tawn ni. Zopui i va rawn haw har em em ve, va inthlak vat la tichuan chhuat rawn nawt nghal ang che. Awle Anu. Umm, ka chau lutuk ri tlat, awm mai mai pawh hian a lo chauh thei nih hi mawle. Fai tak khan nawt ang che. Dawhkan kil hnuai zawng zawng te kha i nawt kim lo le nge aw, fai deuhin nawt ang che. Nu, ka nawt zo tawh e, lehkha ka zir thei tawh nge em? I thatchhiat hi lehkha zir chhuan lamah hian hmang ziah suh, tui min va lak teh. Awle nu. Lehkha zir hi thatchhiat chhuan lam nan hmang ziah mai. Zing, tlai, zan, lehkha, lehkha ti reng mai. Kha le nu, tui chu aw, lehkha ka zir thei tawh ngem? Bathroom te pawh i la tifai hlei nem veina nitin tifai tur ka tih ziah thin kha va tifai rawh. Awle nu, hui ha. Dah leh daih ang, a hal lo miau va. Zopui pa lo haw tep tawh ang a, lo haw tep tawh ka ring a ni. Zopui! Zopui! Aw nu, bathroom pawh ka ti fai vek tawh, ih min tir duh nai nei le mi? Lehkha va zir tawh rawh le. Awle nu. I pa, lo haw hnai lo se zawng e, tih tur hrilh tur che ka la nga sin le. E, Zopui pa, i lo luh lai ka hre miah lo mai, i chau ve em? Chau lo ve, vawiin lam te ngei lo ti. A, ka chawhmeh zawrh bang tlem zingah khanin kan zuar a, ka hralh zo vek tawh e chuanin hei chhuat te ka lo nawt a, bakah bathroom te tih tur neuh neuh inchhungah hi chuan mipa te nei inhriat lem si loh hi a tam ve em alawm, i fanu lah la tirh tlak bawk si loh sikul kal nitin bawk nen a chauh thei khawp mai, insuk tur ni se chhung tlem teh e ti lo hian kan ngah thei bawk si a. A ni maw, i hah dawn hle a nih chu, Zopui hi kawng e? School a rawn bang a inthlak lehkha zirin room ah a tawm leh char char tawh a nih kha. A thiam thei chuang bawk si lo a, eng nge hmun awmzia ni dawn le? Lehkha zir chuan lam hianin a room ah hian a lo awm mai mai te hi ni lo maw le? Ka lo zawt dawn nia, bakah nu ber i naih awm a ni lo mi Pari, i lo enkawl tha hle turah ka ngai, ka fanu hi chu i kutah ka dah tawp a nia. Nu nei lo khan nu nihna i pe a ka lawm khawp mai. Ka theih tawp ka chhuah alawm Zopui pa. Ui ka kawng na lutuk lehkha zirna hun phawi ka nei thei lo zawng a nih hi. A nu chu la dam ni sela chuan aw Vengtlaia ka tih zawng zawng te hi min tih tir phal awm miah si lo va. Nu ka tan khan i lo van hlu thin tak em nu ka ngai che. Tun ang laiah nu hrawn an sual tawh ngai lo te an ti thin si a, ngati nge maw ka nu hi a sual bik em em le? An fa an ril a rah ang maiin an hmangaihin an duat tawh thin a ni ngai a tun ang laiah te chuan mahse hui ka pa hi aw nupui dang nei leh tur ro ro te chu min hmangaih tak tak tu tur neih mai awm hi nia. Thatna pawh hian ka hneh thei miah a lo zawng a nih hi. Engtikah tak a fanu ang hian min pawm ve ang maw? Engpawh ni se, lehkha zir vat teh ang. Ka thiam thei lo ropui si a pa lo hawng a, Zopui, chaw ei hun lo ti reng a. Humm. Zopui, chaw ei hun, chaw ei siam ang le, haw lo kal rawh le, i zir rei tawh bawk alawm tiraw. Zopui, lehkha zir lai kha dah tha la, lo phei rawh le. Hei ka nu leh lehkha zir turin hun min pe ve chiah, ka thu fel ve chiah, chaw ei tur a ti leh nghal a. Ka lehkha zir hi a phal lo nih te chuan min kal tir lo law law se la. Ka pa lah in ring ropui bawk si, ka thusawi aiin a thusawi a ring zawk tlat bawk si a. Zopui, rawn phei vat rawh. Aw nu, ka lo phei. Nangni chu lehkha zirna hun tha tak in nei ngei ka ring. In aw awm ka ti e. Chuvang chuan nangni chu tha deuhin lehkha zir rawh u aw. Nangmahni anga hun thawl neia lehkha zir ve hi ka chak thei lutuk a ni. Tun atan chuan chaw ei tui phawt mai ule.